Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Mizoram sorkar department hrang hrang hnuaia eiruk tur pawisa cheng nuai sangkhat leh zaruk Pu M Lalmanzuala Chief Secretary hluiin a lak leh leh dan chungchang ngaihnawm tak mai kan ngaithlo ve thung dawn a ni. Mizoram Chief Secretary ka nih hlim a, Secretary leh Head of Department te meeting ka neihpui hmasak ber chuma ka thusawi ka kal tum dan hrilhfiahna chu hetiang hi a ni. Mizoram sorkarah hian corruption a nasain mahni duty theuhah rinawmna te kan tlachham hle a, discipline thuah te pawh zir tur kan ngah hle. Hetiang lama insiam that nan hian ka theihtawka hmalak ka tum dawn a. Tha taka kan thaw ho thei ngei ka beisei. Inhriat angin Mizoram sorkar mi ka ni lova, Deputation a awm ka ni. Deputation hun tawpah chuan ka awmna state, Punjab a let leh mai tur ka ni a. Chung hunah chuan mimal mamawh thila ka lo zin leh chang te a, inhnena mamawh rawn sawi fo ngai dinhmuna ding thei ka nih pawh ka hria. Chutiang hun thlir lawka nangni officer lian te chu thian tha a siamna remchanga hman mai duhna te pawh a awm thei ang. Amaherawh chu, chutiang zawnga kal chu ka tum lo va, dan zawma a ngil thei ang bera kal a, tih tur pawimawh awm apiang te chu a pawimawh dan indawta tih zel ka tum dawn a. Dan kala awm te chu danin a phut anga zuah bik nei lo a, a tul ang anga hrem mai chu ka tih dan tur a ni ang. Dan anga kalna kawngah chuan tumah ina tih danglam thei lo va, tan lak tlat ka tum dawn a. Hrem ngai te hrem tur chuan A senior ber thlengin timna nei miah loin ka kal ngam dawn a ni tih hriau la. Hetiang thil thleng thei tur hi kan hre lo a ni tia thiam thu sawi leh ngaihdam dilin awmzia a nei lo ang. Eng thil pawh midang tihtir kan tuma hlawhtlin kan duh phawt chuan a tihtirtu kha entawn tlaka awm a ngai tih hi ka thuvawn a ni a. Tihdan dik a nih reng bawk avang leh ka tihdan phung reng a nih avangin A hun taka office thlen ka tan nghal a, office hun laiin sorkar thil pawimawh a lo chuan ka chhuak ngai lo va, ban hun hmain ka haw ngai lo. Mizorama pawisa hman dan dik lohna nasat zia chu tlang hriat a nih avangin ka hna hmasa berah department hrang hranga pawisa dinhmun enfiah a ni. Chu hnathawhrah chu rinaiin a ropui hle a ni. Director thahnem tham takin sorkar pawisa anmahni hminga bank-a call deposit-a an dah te, Pawisa hman chawp atan draw fel diam tawh. A hmanna tura hmang lova Kheichiarin a mimal pawisa kawla a lo kawl tak mai te leh advance chi hrang hrang draw a pek let leh tak loh a zavaia belhkhawm chu Vaibel che 60, nuaih 10,600 chuang zet kan hmu chhuak ta a ni. Director ten hetianga State Bank-a an pawisa dah tam ber chu 4% pung lain Muco Bank-ah an dah a. Muco hian sumdawng hnenah 15% lain an puk tir thin a ni. He thil dik lo tak mai ngaihtuah zui nan hian Cabinet meeting kan nei a. Meeting-ah chuan khatih hun laia Mizoram sorkar tiluhai bertu pakhat overdraft thu kha sawi kaiin Chief Minister, Finance Minister te leh Finance Secretary te Delhi-a kar khat aia rei rei te cham pha a, kan overdraft problem sutkian nana pawisa min release sak tura Planning Commission te leh Finance Ministry te an dawr cham chi thu te ka sawi a. A chhe ber dawn phei chuan pawisa hman that loh avanga President rule-a dah thei mai kan nih thu te leh chutiang taka pawisa tih chingpenna chu chin fel a tul ve hrim hrim tih te sawiin a rang thei ang bera chu thil chin fel hna chu thaw a tul zia thu ka sawi a. Ka ngaih pawimawh luatna lamah khan ka duh thawh lu deuh pawh a ni ang. Heng sorkar pawisa lo tipel he tute kut atang hian sorkar pawisa hi kan la letin government account ah kan dah lut nghal vat tur a ni. Sorkar pawisa lo tipel he tute chu tu mak pa emaw, tu monu emaw pawh ni se tumah kan dim a thiang lo ang ti hial khawpin rawtna ka siam a. Kan ngaih pawimawh dan a inang tlang viau a ni ang. Chak taka hma la turin Cabinet chuan thu min pe nghal ta a ni. Chumi ni la la chuan Secretary leh Head of Department meeting ka ko a. Pawisa dah pel he tute zawng zawng chuan chawlhkar khat chhung ngeia an pawisa dah pel he te chu sorkar account ah an dah let vek tur a ni. Chutianga ti lo an awm a nih chuan suspend a charge sheet nghal tur an ni ang tih thuthlukna ka siam a. Chawlhkar khat chhungin call deposit a dah ho chuan an withdraw vek a. Cheng Vaibel chhekua zet chu government account ah kan dah let ta a ni. Kan sorkar overdraft thinna kha tum khatah Vaibel chhe hnih te, Vaibel chhe thum te aia a tam ngai lo avangin chumi kar atang la la chuan Mizoram sorkarin kum engemaw zat overdraft problem kan lo nei tawh. Sorkar hrang hrang an inpuhmawh tawn fo thinna chu a bo nghal ta a ni. Khatiang khawpa problem nasa kar khat chhung leka han tih fel theih mai kha chu a awihawm loh thei rum rum nghe nghe a ni. Khatih chhung khan harsana chi hrang an tawh dawn avanga Chief Minister leh Finance Minister hnena zual ko pawh an awm nual tih ka hria. Mahse Cabinet thutlukna keng kawh a Chief Secretary in hma a lakna a nih avanga an inrawlh dawn loh thu tlang taka an lo hrilh thin avang khan ka hna kha a awlsam phah hle a ni. Mimal bank atanga nuai sawm chuang loan la tura lo tihfel tawh te hisap buai ta ka hnena lo kal pawh an awm nual mai. Mahse kha thil kha hun rei tak chhung sorkar pawisa lo tih chingpen tawhna niin tihfel vat kha ram leh mipui tan pawha thil pawimawh tham tak a nih thu sawiin mimal inngaih pawimawhna lantirna chi a nih loh thu te chiang taka ka hrilhfiah chuan min rawn dil zui ta vak bik lova a thawven thlak ka ti hle. Khatianga sorkar pawisa lo ti phel he thin te kha chuan a nuai tel telin sumdawng te pawh an lo hmanhawh tirin a pung thahnem tham tak pawh an lo hmu ngei thin ni chuan a chhui zawn theih. Chutiang chuan an tih ngei leh ngei loh fiahna chiah awm lo nain Chutianga kan tih fel hnu lawka Secretary leh Head of Department meeting-a ka thusawi tu maiin min rawn khak let lem loh avangin kei chuan dik tawkah ka pawm ngam mai a ni. Chumi tuma ka thusawi chu Secretary Development Commissioner hna ka chelh lai te leh Chief Secretary hna meuh kan chelh hnu pawh hian a ruk taka min min hmuh danah chuan Director te hi an dah sang zawk fo cheuhin ka hre thin a, ka hmu hniam ve viau cheu ka tihna ni lovin Kan sorkar inrelbawl danah hi chuan a chung zawk dinhmunah chuan ka ding si a, hriat thiam har ka ti viau thin. Tunah hian a chhan ka hre chiang thei tain ka inngai a, nuaih tel tela in duh hun huna pawisa in lo theh kual theih miau hi chuan mi ngaihsan hlawh lo rual chu in lo ni lo a nih hi. Call deposit kan chin fel veleh Department hrang hranga cashier ten an pawisa kawl dik lo tih fel hna kan tan leh nghal a. Hetianga cashier te pawisa an lo kawl zawng zawng belh khawm chu Vaibel chhe sarih vel a ni. Pawisa ti chingpen nasa zual Aizawl DC Office chu an nuai 83 chuang zet an lo ti chingpen a. Chung zinga nuai 20 vel chu HBA atan pawisa draw sa diam a hmutu tur ten LACC an nei lo tih ang reng te. Nuai 15 vel FRS atana sanction pawisa draw tawh BDO in detail scheme a la theh lut lo tih ang reng chhuan lam hmanga khang pawisa tam tak kha mahni kuta dah a duh ang anga theh kual vel kha an ni ber mai. HBA dawng tur te ber dawng thei an nih leh nih lo pawh chian hma leh FRS atana BDO in scheme a rawn theh luh hma a engtia a sanction teh reng pawh chu an lo issue thei a. A pawisa pawh chu an lo draw theih tih zawhna han siam chuan dan chu a ni lo, mahse kan lo tih fo thin dan a ni tih mai loh chu chhanna mumal an nei thei lo a ni. Department hrang hrang pawisa tih chingpen chinfel hna chu Account and Treasury Department Director hoin Auditor thahnem tawkin nitin hna berah thahnem ngai takin an nei a, a fel lo zual chu thlakhat chhung velin an chingfel hman a ni. Hei hi ka beisei aia hlawhtlinna a ni a. Ka lawm hle. A chhan ber chu auditor ho tih buai lova thahnem ngai taka hna an thawh vang a ni. Hemi chungchanga lawmawm ka tih ber pakhat chu sorkar hnathawhna kawnga intihphur, motivation, pawimawh zia min hriat chhuah tirna a ni. Hetianga department hrang hrang pawisa hmanna kan lepse nam lamah hian Minister leh Senior Officer te an zin chhuah changa District Officer ten chawi an lo siam sak thin hi sorkar pawisa hmanga an buatsaih thin vek a ni tih kan hmu chhuak a. Sorkar thila zin tawh phawt chuan a senso khuh tawk tur travelling allowance leh daily allowance a lak ziah vangin hetianga chawi lo insiam sak hi corruption a ni a, Chief Minister phalna lahin hetiang tih khapna order kan chhuah nghal ta nghe nghe a ni. Development Commissioner ka nih lai khan department pakhat chiang taka pawisa an hman dik lohna hriat a pawnga taka action lak theih si loh. Action lak theih nana internal auditing ti tura Audit Department ka ngen thinin chhuan lam eng eng emaw siamin an ti tha duh lo thin a, mak ka tiin ka thin pawh an ti rim viau thin. Chu department-a Director te leh Auditor te tho chu hemi tuma kan hma kan hmalaknaah hian a tangkai ber leh thahnem ngai ber an ni thei leh tlat si. Ka han ngaihtuah chian deuh chuan chhan dang vak kha a lo awm lo a. Tun hma kha chuan audit an nei a, thil dik lo an hmuh te an report pawh action lak lovin khawi level ah emaw ber khan a zu zi mai thin a. Chuvang chuan audit hna kha phur takin an lo thawk thei lo thin a ni. Khami tuma hma kan laknaah kha chuan thil dik lo an hmuh chhuah ang ang kha chu tihfel hna in a chhunzawm nghal zel a, a rah hmuh theih a awm zel avang khan an hna an phurin thil tul apiang chu hnial lo takin an ti thei ta zel mai tihna a ni. Hei hian dik taka hnathawh pawimawh zia leh rah tha a thlen bakah hnathawktute rilruah pawh phurna leh thahnem ngai taka hnathawhna a tuh theih zia a lantir a ni. Heng pawisa dinhmun endik hna tul zual leh tih theih chin kan tih zawh ve leh Supply Sale Proceed ah kan lut nghal a. Finance Secretary, Food and Supply Secretary leh Director bakah Aizawl, Lunglei leh Chhimtuipui DC meeting ka neihpui a. Chutih hun laia Supply Sale Proceed a pawisa pel he Accountant General Audit a an hmuh leh an certify chu Vaibel 45, 4,500 a ni. Heti taka pawisa tih chingpen a nasa chung hian tute nge a ti chingpentu, an tih chingpen zat, an tih chingpenna hmun, an tih chingpen chhan tih zawhna te chu tuman an la zawt ngai lo emaw tih mai turin hria lawi an awm lo. Deputy Commissioner te pawhin an district chhunga pawisa bibo zat an hre lo. Hei hian Mizorama eiruk hluarna ber pakhat leh kan nun kawng hrang hrang tichhe rengtu pakhat kan en dan leh kalpui dan pawn lan zia a ti lang chiang hlein ka hria. File han en chuan Chief Secretary atang te, Finance Secretary atang te leh Supply Director atang te pawha chung pawisa bibo chu chhui chhuah a, a mawhphurtu te pawh hriat chian a, a tul anga action pawh lak tur tih lehkha ziak hmuh tur chu a tam hle thung si a. Hetiang lehkha ziak pawimawh tak tak te pawhin a kawng ro a sut vak theih loh chhan hi hriat thiam har ka ti hle thin. Chunglam thu hi hnuailam mite pawh hian engah mah an ngai lo tihna nge? Chunglama mite pawh hnuailama mite thil tih dik lohna kawngah hian an lo tel ve thinin a langa mawia lehkha ziak satliah mai bak chu tih ngam tak tak an nei bik lo tihna em ni ang tih tein ka ngaihtuah thin a, hriatthiam harsa ka ti hle thin a ni. Supply Director leh DC pathumte chu District tina pawisa bibo hrefiah a, Chu bakah Centre tina bibo chin leh AO, UDC, Store Keeper, Four Grade mawhphurtu te thla thum chhung ngeia hrechiang vek turin thu ka pe a. Chutianga ti fel lo chu a hmun atanga transfer a nih tur thu leh action dang pawh a tul anga lak zui a nih tur thu ka hrilh nghal bawk a ni. Thla thum chhung chuan kan hriat duh chu kan hre thei ta ngei a, chawp leh chilin thenfai hna kan thawk nghal ta a ni. AO tam berin an pawisa hman dik loh chhan an sawinaah chuan sale proceed pawisa an kawl lai an centre a Minister lo zinina thil danga hman pek tura thu an pek thin vang tih a ni deuh zel mai. Khati khawpa sale proceed pawisa tih chingpen kha thil pawi tak a nih reng bakah Mizorama corruption leh nunphung tha lo kawng hrang hranga thlentu lian ber pakhat a ni kan tih tawng khan Kal pangngai deuha han kalpui mai chi ah ka ngai lova, khang pawisa ti chingpentute kha a mal te te a, a hun hrang hrang pein ka office ah kan ko nghal ta vek a. An lo kal chuan Finance Secretary, Food and Supply Secretary, Director leh Supply Department a Accounts Officer te tel zela meeting neiin thilawm dan leh kan kalpui dan tur chiang takin kan hrilhfiah zel a, sorkar pawisa reng reng A hmanna tur sawifiah dan ang taka sanction thlap zel a nih thu te, chung pawisa sanction te chu a hmangtu tur dik takin dan anga a hmanna tur dik taka hman tur tih a nih avanga a hmanna tur dik takah lo chuan Minister thu pawha hman thiang a nih loh thu leh dan kala hman a nih chuan a hmangtu chu mawhphurhna pumhmawmtu a nih avanga A tul anga hremna pawh burbun a nih tur thu kan sawi fiah a. Pawisa tichingpentu kan kohte chu an pawisa lo hman dik loh chawlhkar khat chhung ngeia chingfel tur leh chutianga an tih loh chuan suspend an nih nghal a, action dang pawh a tul anga lak zui zel tur an nih thu kan hrilh a. Thla hnih chhung emaw vel kha chu police ten misual an man a, thana ah te interrogation an la thin ang hrim hian BDOAO, store keeper leh midang pawisa hmang dik lo te chu kan ko khawmin Tumah ngaihna thiamna bik pek nei loin marpa tin kan hrut a ni. BDOAO leh store keeper hetiang thua suspend tawk lai mek, inquiry leh court case nei mek thahnem tawk tak an awm sa a. Chung mite chung thu chu en dik remchan lohna chin a awm a. A bak chuan an chung thu en dik hna kan thawh atanga chawlhkar khat chhungin an inching fel thei deuh zel a ni. An inchinfel loh chuan suspend leh action a tul anga lak zuina an tawk ngei dawn tih an hriat chianna khan chhuan lam siama hun khawh ral lovin pawisa puk chawp te hial pawhin an inchingfel thin a ni. Hetianga pawisa hman dik lohna kan hmuh zingah hian Independence Republic Day lawm ruai ṭheh nana lo hmang ta mai te, Minister leh Senior Officer zinni khua chaw ei siam nana hman te pawh tam tham tak kan hmu chhuak a. Hemi den chhen hian Minister leh Senior Officer zin te mikhual nana sorkar pawisa hman hi dan phal a ni lova. Hetianga pawisa hmang te chu an chunga dan anga action lak a niang tih sorkar atangin instruction thar kan chhuah phah nghal ta nghe nghe a ni. Hetianga dan bawhchhia piangte chunga dan anga action han lak zel hian rah a nei tha hle. Thil ti dik lotute hian an phuang ngeiin hremna an hmu ngei dawn a ni tih chiang taka an hriat chuan hremna nasa zawk pumpelh nana an pawisa lo tih chingpen dah let leh tum tak takna a pe a. Puk chawp te in leh neih thil dangte hralh hialin pawisa an rawn pe let thin a ni. Hetianga thil lo kal dik lo tawh chinfel hna han thawh a, huphurh ai leh beisei aia han hlawhtlin hi chuan a lawmawm duh khawp mai. Chu aia la lawmawm zawk phei chu sorkar hnathawk pawisa khawihtu ten dan ang thlapa hna thawk a, pawisa ti chingpen lo zawnga an han kal thei ta kha a ni. Pawisa hi kan kuta a awm reng na nana chuan a tha lam atan pawh a chhe lam atan pawh hman a awlsam khawp mai. Mahni kuta pawisa a awm chuan tu tan pawh a hman lohna tura hman mai a awlsam zia. Chuvanga nitin bia pawisa hman ban apiang chu Treasury-a dah luh zel tur tih dan awm thin te kha a pawimawh zia hriat a tha a ni. He dan pawimawh tak bawhchhiat hi BDO, AO, DDO leh Cashier sorkar pawisa kawltu ten an hman dik lohna chhan ber a ni tih chiang takin a lang a. An hman chawp atana mamawh chin chiah lo chu pawisa an kawl theih loh nan nitin biin auditor ten an check a. Hetiang ngata han beih hi chuan misual nileng chu an lo awm bik lo a ni ang. Pawisa chuang kawl leh hmang dik lo an awm lo nghal thei mai a. Supply sale proceed te hial pawh DC tin ten thla tin biin bo bang awm lovin Treasury ah an dah thlap thlap zel tawh mai a. Insiam thatna ropui tak a ni. Hetianga tih theih a nihna chhan hi kan sawi tawh ang khan thil ti dik lo te chuan an phuang ngeiin tumah ngaihna thiam bik awm lovin hremna an hmu vek dawn tih chiang taka hriat tir a, chutiang taka a tul anga huai taka kal theihna kha a ni a. Chu chuan hnathawktu ten an thawh rah chawp leh chila an hmuh zel theih chuan phurna dik leh taimakna a neih tir thin a. Huai tak leh thahnem ngai takin hna an thawh theih phah thin a ni. Senior officer thenkhat te kha chuan an department felfai taka kalpui an duh a, amaherawh chu tunhma thil awm tawh te avangin an pawisa khawihtu te an duh ang angin an kal luihpui thei lova, ngaihtha lo tak chung khan an hnuaia mite duh dan khan an kal zuipui ta thin a ni. Khatianga pawn lam leh chung lam atanga an hmun kan phiahfai sak avanga lawmawm an tihzia ka hnena rawn sawi ta te pawh an awm nual reng a ni. Chutiang chu an thil tih dik lohna inhnamhnawih ve miah lo te chauhina tih theih a ni thung a ni.